Thlirtute in zavain chibai ka buk leh vek cheu a, Zonu programme ah ka lo lawm leh vek a che u. Tun tumah chuanin nu chhuan awm tak mai Hindi tawnga BTH Bachelor of Theology zo thei ngat Mizo hmeichhe zinga BTH Hindi hmasa ber ni bawk Bibi Kanan Mawi kawmna hun kan nei dawn a. Hindi hi kan ram tawng national language mah ni se, tawng mawi lo ni lo se, a ngaihna hre lo leh a tawng chhuak thei lo hi kan ramah hian a tam zawk hi kan la nih a rinawm a. Tin, kan rama kan awm chhung phei hi chuanin a tel lo hian a la awm theih viau a. Amaherawhchu state pawnah te kan kal hun te a lo thlen hianin Hindi tawng thiam loh hi chuan kawng hi a kaw meuh lo a ni. Tin, a kal chhang te bawk hian hei hi kan hria a, chuvangin kan ram chhunga kan awm pawn state pawna kan kal hun atan leh kan ram tawng a nih angin kan bo lohna tawk tur kan ti dawn em ni? Chutiang tal chu inzir chho ila tih kha kan hriat hnu mah ni se kan han inchah ni sela tichuan hei Pi Kanan Mawi pawh hi Mission field ah te Central India lamah te rawngbawlin Pathian thu hrilhin Hindi tawng ngatin Pathian rawng a lo bawl tawh thin a, Hindi tawnga Krista chanchin tha hrilh phei chu a hlu dangdai dawn lit riau hian kan hria a, vawiinah hei amah bih chianna hun te kan han nei thei tur hi lawmawm ka ti a. Hei tunlaiah ih an school ah te an tul hle ang tih kan ring a, tihianin hun tha min han pe thei hi a tir lamah a chungah lawmthu kan han sawi ni sela a chang e. Awle pinan te chibai le. Chibai le. Tichuan a hmasa berin kan tih thin dan ang thoin ih inhmel hriattirna neih phawt hi pawimawh thin si a, khawi khaw chhuak ngei ni tih te chuanin ih pasal fanau chungchang te kha tul leh thai tih chin kha i chhungkaw chanchin kha min han hrilh hmasa la. Awle. Kei hi Khawbung khawchhuak ka nia. Kitah Champhai District Mizo Poet Square awmna an ti Mizo Hlakungpui mual awmna kha kan nia maw. Chuanin kan ka nu hi Lalzuithangi nia ka pa hi Bi Vanlallawma. Chuan unau pasarih kan nia. Hmeichhia pathum leh mipa pali. Chuan Sanghnih sawm pakhat khan ka u Hi a upa ber hi mipa nia a boral a, chuan midang chu Pathian zarah kan la awm, kan la dam ve anih chu. Tichuan pasal fanau te kha? Aw chuanin 2020 khan pasal ka nei a, chuanin tunah hian ka pasal chu Kelal Thantluanga Muallungthu khua ania, chuan tunah hian fa pathum mipa kan nei ve a ni. Pathian zara. Mipa tha fapa i nei a, i chhang chhe mek dawn a nih chu tiraw. Nun a hlim bawk anga, buai a na bawk anga. Buai a na lutuk. Tichuanin i academic lam hangin han inzawt ta ila, hniam ber atangin ti mai ang, primary atang khan han inzawt mai ta ila tiraw, college te khawiah nge high school te i kal tih ang chi te kha. Nia, school hi kei hi ka kal kual ve nual a, primary hi Champhaiah kan pem avangin kan naupan laiin kan pem zawk a, chutah chuan primary leh primary hi school eight an tia government school ah ka kal a, chuanin middle school hi LM school An ti a, chutah chuan class five leh six ka kal a. Chuanin government ah hian class seven atanga class ten thleng hi khawbungah ka kal a. Chuan mahse class ten kha ka pass lo a, hrisel lohna avang khanin ka ti hlei thei lo a. Chuan ih Aizawl lamah chhuk thlaiin ka pa bulah ka khawsa a, chutah chuan morning ah kalin stamp ah sawn school pui kawnah khan in awm thin a ka tah khan ka ti chang khan ka pass a, chuan higher hi JL higher secondary school ah ka kal a, chutah pawh chuanin ih 12 hi ka pass lo ka compartment a chuan ka compartment kha Tha ka ti lo va chuanin ih morning ah tho pi leh pu te enkawl pa ka nih vang khan morning ah tho ka kal leh a ih chutah chuan Ramhlun Venglai public school ah sawn ka kal a chutang chuan ka pass leh a chuan a bak hi chu ih college chu ka rah hman lo form ka la chhuak hman chauh a nih chu i hriselna te a lo that vak loh vang a nia tiraw tichuan hei Mizo hmeichhe zinga BTH Hindi hmasa ber ka kawm dawn tih ka hriat khanin a va ropui ve aw tih kha ka rilruah khan a awm a. I chuta ka zawh duh che chu enge Hindi vai tawng kan tih mai hi i lo tawng thiam sa reng em ni tih lai te a kha min han chhang lawk thei em? Hindi hi thiam sa ka ni lo hrim hrim a. Hei class eight thleng te kha chu kan zir ve thin kha maw khang ang te kha ni mai a mahse ih han ngaihtuah zuina em em kha a awm lo a chuvang chuan hriatsa lehkha tiang ang kha chu ka nei lo a mi ka mak khan maw. Chutiang leh nghal phei chu kha i i nichina ka sawi ang khan ka kawm dawn che tih ka hriat khanin ah Vairama sei lian aniang ah tih te kha rilru khan a lo awm a, a mi erawh chu kha lo ni lo nasa tihna kha a ni a. Lo thiam sa loh phei chuanin bakah BTH Hindi ngat han zir tur khan thutlukna siam kha i harsat ka ring a ni. Enge khalaiah khanin fuih phur tu che an awm nge ni a, thutlukna i siam dana kha ka hre chak a. Tin, engemaw chhan tha tak enge rawngbawlna zawna kohna dawng tan lo phei chuanin i Hindi hi chu enge a har lo har si a, a tawng leh a ziah te pawh kha khan thutlukna i siam harsa em tih laiah kha min hrilh leh thei em? Ni e, ui a nuih zathlak zawk. I keimah hi naupan lai chang hianin rawngbawlna lam hi i ka ngaina a. Naupang te ka nih te khan Pathianin min ko hian ka hre tlat a, kohna te hi dawng chiang deuh deuh hianin ka hre thin a nih chu keimah ah hian thawktu hi a awm thin ta maw. I chutiang ang chu ka ni ta khatiang ang a nih takah chuanin tiin ih ka theih ang tawk tawk hian kohhran te khatiang angah te khanin ka inhmang ve thin a ih khawtlanga rawngbawlna te chhungkua rawngbawlna te rawngbawlna vekah ka ngai a chuan Aizawla kan awm tak a ka pa bula kan awm tak khan ih ka pa kha underground a nia kan khua ka awm lai chuanin non mizo ah ka inhmang thin a kan kan u te rualah naupang te niin ka in hmang a rail station te tikhan min sawi tir a maw tikhan ka kal ve zel a nih chu chuan khatiang ang a nih vang khan Aizawl a ka chhuk thla kha hnam dang khatiang ang te khan min rawn pan leh chawt te hi an awm thin a khatiang hun lai a mi kan rawngbawlna ang chi khatiang ang a min lo hria te kha khang ah khan ka pa khan a haw thei lutuk a nih chu underground nen na na leh vai ho kha chu Hei haw ang chi tawp kha a ni ta mahse kan inah te rawn kal thin ta chaw te an rawn ei a tikhan chuan te khan heh a ti thei sia a en ngawih ngawih a tikhanin mak a ti thei lutuk a maw chuta tang chuanin ih in lamah kha chuan kan nu leh pa ten rawngbawlna kawng tin rengah min hnial ngai lo a kan phak tawkah khan min dah free tawp kan unau khan maw khatiang a nih vang khan ka pa bula kan awm kha a harsa ta lutuk a nih chu a khirh ve lutuk ta amah kha misual a ni lo a a tha mi dik tawp rinawm tawp ang a nih na chung khan khatiang lamah khan limit kha a nei ve lutuk a chuan zing tawngtai inkhawm te leh inkhawm pangngai bak hi chu phal vak lo a rawngbawlna danglam kha chu a phal lutuk lo a nula te kan nia kan tana tha tur pawh a ngaihtuah zawk pawh a ni maithei a, ka hrethiam chiah lo khang hun laiin mahse khatiang a nih vang khan ka tawngtai nasa ta. Lalpa Faroa thinlung sak pawh i ti nem thei a, ka pa hi min ti nem sak la ih chuanin ama ka ngei atanga i rawngbâwl tura min ko tak tak a nih chuan ama ka ngei atangin hriat ka duh a, chumi min hriattir hun hunah chuanin I rawngbâwl tur pawh chuanin ka kal thei ang, ka pa ka aṭang ngei hian hriat ka duh, min enkawltu a ni a, ih a thu a awm ka duh ka ti a maw? Tichuan ka ṭawngṭai tawp a, chuan vawikhat kha ih college a kal tura form ka fill up ve tur ka han la maw? Ka hawng a, ani pawh a rawn hawng a, Vanglaini chanchinbu kha a rawn hawn a, chutah chuanin Hindi BD leh emaw BTH emaw ih eh Hindi BD leh chutiang pawh ni inziak lo Hindi ziak leh chhiar thiam BTH emaw Hindi emaw eh zir duh tan a dil theih tih kha mi rawn hmuh teh hlawlh a chuan a mak kha ka ti lutuk a ka rilru khan ka chhiar Hindi ziak leh chhiar thiam han tih chu ka thiam lo sa phawt chu nia kan ti phawt a mahse ka sawi duh lo a nih chu maw ka tawngtaina hi ka vawng reng thin. Ih ka duh a hi ka dil tawp ta chumi vang chuanin hei keimah hian ka vawng reng thin ka tawngtaina kha ka theihnghilh ngai lo ta ih enge ka dil tih a kha ka duh tak tak ang chi kha chu hei tawngtai satliah hi a awm ka ti dawn nge ka sawi thiam lo a a satliah chu ni lo ang a mahse kan thinlunga duhna leh englo kan neih hi chu ih Pathian hnena kan dil chu ih hei vawn reng a lo awl chumi tum pawh chuan Umm Pathian hnenah ka dil thin a, ka tawngtai chhanna a ni thei mai ngem ka ti. Chuan ih chumi chu engmah sawi lovin ih i tih te chuanin ka pa kha ka han kal ve nga ni mai lawm ka tia, ka han kal ve nih chu. Tichuan thuthlukna kha i siam ta a. Chuan aw thuthlukna leh thuthluk lohna pawh awm lo tikhan ka han kal tawp a. Chuan chuta ka han kal ah chuan buaina ka tawh leh chu ka harsat leh leh ta chu maw. Kan han fill up a chuan interview kan neih dawn ni hian ui ha nuih za thlak zawk tu eh khawiah nge an zir thin tih te pawh kha ka lo la hre lo a chuan. Aizawl ah hian khawi lai hmunah maw an dah ve maw ka lo ti. ATC hi chu a awm tih ka hria, mahse Hindi ni lo tih kha ka hre bawk sia. Khawi lai hmunah maw hian hetiang zirna hi lo awm ve reng a maw ni le ti mai mai khan ka han kal. Chuan ka han kal ka han hria kha pa fa awm kha kan ni tawh sia i nupui a nei lo vangin maw kan pahnih chauh awm kan ni vang khan leng pawh min ko haw char char thin ka pa kha nia ka pa ka ti mai ang chu ka pa u nia aw i chumi chuanin chumi ni chung chuan engtin nge min chhuah thei ang ka ti nih chu i chuan zun inah ka va tlan a chuan Lalpa i Ka zirna hmun tur hi Mizoram a ni lo, ka pa in a phal dawn chuang lo, ka interview mual pho duh lo, thiam lo bawk a interview bawk a, ih chutah midang kei aia thiam leh khatiang ang tling zawk te kha an lo tlin loh palh khan midang tan hnawksak ka ni thei. Khawngaih takin interview chu ka kal ve tawh laklawh a, ka interview anga min tlin tir lo mai rawh. Ka tia maw ka tawngtai a, ka pa khan a phal ka ring lo hrim hrim a kherh ka ti bawk sia mah kha keimah ah khan mahse tikhan tlaiah ka tlin thu te an han sawi a, ka haw ve leh a ka hrilh khan aw ih aw i tan a tha zawk dawn a nih chu chutiang hlei hlei chu min lo tia ka lawm rilru a, mahse tlin leh tlin loh kha chu ka la hre lo a ka inring loh. Tho a, min interview kha nuih zat thlak bawk sia, ka thiam bawk si lo a, min zawh reng reng kha i engtin nge i tih ang, i zu kal ta la i address engtin nge i sawi ang tih mai tih te kha han sawi teh an ti engmah ka hre bawk si lo maw, Bible te min chhiar tir a, chuan mahse Bible A hma khan ka kha ka kha ka lo en ve deuh vang khan M kha lo awm a Mathaia nih hi ka ti a Mathaia kan ti ve a ni A tiang vel khan aw rei tawk min interview ta maw fiamthu nen khan min bei ta ni chu chhuah tir tawh mai ang u an tia kan nuih dar dar reng hnu khan maw hrang hrang min zawt. Enge i tlin chhoh dana chu a ngaihnawm ka ti tak zet a, enge tawng pawh thiam loin blind deuhin a process zawng zawnga pawh kha engmah hre lo kha a ni va, Pathian i enge Pathian kohna i dawng chiang ka ti, Pathianin pawn a tanpui hle mai che. Tichuan hei a ziah lamah hi chuanin i buah a enge a tawng i thiam loh pawh khan i buai vak ka ring lo a, hei middle school angah te high school angah te chuan a ziah te kan lo zir ve thin a. Tin Hindi tawng hi a thiam te sawi dan hianin enge gender in a inthen nasa tih te hi a awm thin a, hei parling kan tih te striling kan tih ang chi te hianin a tawng kha i zir rei em i bul chan dana kha kan zawt leh duh che a, zirtirtu che an awm nge khalaiah kha i thiam eng engtik engtia rei nge i zir tih lai te pawh kha min an hrilh e. Hindi hi nia middle velah kha chuan kan zir ngei mai, ka zir lai pawh khan ka thiam thinin ka hria, i mark chu ka hmu tha ve thin khawp mai, mahse Hei mahni chung lo ngaisang chi ka nia. Hnam dang thil ngaisang lo chi English a ni maw Mizo chhuak te kan lo ni piah lamah khatiang chi kha ka lo ni ve lutuk thin a maw tunhma chuan ih chuvang chuan Hindi ziak pawh kha ka lo ngaihsak lutuk tawh lo a ih hei a indawt ang phei ka chuan ka lo thiam tawh lo hrim hrim a engtin tin emaw kha chuan ngaihruatna kha ka lo la nei thei ka nei ve thei tho a mahse thil han ziak tak tak tur tak Kha chuanin ka lo ka thei lo, ka thei chuang lo a, a chhan chu chan ve tih te eh khatiang kha tam lutuk a maw ih a uat pawm tawp tawp capital kan tih ang consonant an ni tanah chuan consonant a kha khami tawp tawp ang kha ni se vowels te tel lo ta se chuan a zia awm dawn khatiang tam lutuk kha ka thiam lo a maw a chhan chu kan zu chhuk khan bible kha a hran neih hman bik kan nei ta hei a par chhuai ang chi kha i hria em a te pawh Tian a par chhuai mai ni. Aw khatiang ang chi kha a ni. Awi ziak nen a chhiar nen kha chuan tingina kha awm lo tluk a ni. Aw khatiang kha a nia zir tura fuitu chu ih ka nei lem lo a. I zir rei em? Ka zir rei zawng hi ka hrethiam chiah lo a maw. Harsa ka ti khawp mai a. A hma lo thiam sa miah lo phei chuan miah lo a ziak chhiar tawng zir kawp kha ka ni ta maw khami vang khanin ka ziak leh chhiar kha chu rei lo te ah tlem a ri ruang lo ngaihtuah thiam nen aw lawk te kha chuan chuanin ka ti ve thei mai a tawng taka hi chu ka har A harsa chu ka ti ve khawp mai chu ti leh ti hnu tawng dang English kawi khat pawh tawng ngai lo, Hindi kawi khat pawh tawng ngai lo maw mahni tawng ngal ngat a tawng nuam te chi kha ka lo nia aw. Tichuan Allahabad Bible Seminary ah khan i zu zir kha ni ta a, engtin nge i zu kal dan a kha nangmahin i zu kal ve tak nge nia hruaitu che ten awm em? Ni lo ve. I kan interview khan khami kan dil tum khan pali in pali min la maw? Chuan upgrader pakhat hi a awm a, i ani kha chu BD kha khuti laiah khan an hawn hlim anih vang khan a tan thutna tur hmun kha a lo la awm pha lo a, upgrade anih vang khan chuan pali kan nia. Chuan kan senior ah hian an awm a, BD zir i chung mite nen chuanin BD zir leh BTA zir pakhat a awm a, chumi te ho nen chuan an ni guide na hnuaiah kan chhuk ve. Tikhanin aw engtia reng nge zir kha Allahabad ah khan? 2006 atanga 20 ah 2002 atanga 2006 Ani chu chu a zir pawh i zir rei viau mai tiraw. Tichuan i zir chhung khanin enge harsatna lian tham han tawh te i khatiang kha i sawi tur i nei em? Harsatna hi chu Nia, a lian tham han tih hian eng nge hi nge kan kawh tir ang ka hre lo a, ih tawng thiam loh leh khatiang zawng zawng kha chuan harsatna kha a keng tel nghal vek a, midang va communicate na tur te, inbiang biak na turah te harsatna kan nei nghal a, entir nan ih thian te pawh min lo kawm chak em em te pawh awm mahse ih kan kawm mai thei lo va, ih English te kha chuanin Thiam a maw, thiam lo a maw, ngei ngei a hman kha a ngai tawh tawp. Ih chuvang chuanin tawng khat pawh tawng ngai lo pawh a ni mai lo. Kan zu hman tawp tawp kha a ngai tawh. Ka thiam zawk, ka hriat thiam zawk tam zawk kha ni vangin. Chuan khatiang kha nia khang kha harsatna chu a ni pakhat phawt mai a hmasa berah chuan midang communicate tur khan tin thil va tih turah khan ih kan thiam tawk lohna khan timna min pe nasa lutuk a. Hrethiam em? Ih Entir nan ih Vesper te kan tia tlaiah te pawh chungah te pawh Pathian zarah ka zir chhung khan ka chhuk atang khan duhsakna tin reng midang te lakah hei lawm te hei min lo lawm thiam a min kawm thiam hei a nuam lutuk thil dangah chuan mahse khatiang angah te khan duhsakna ka dawn kha ka tan phur ri ta tling thin si thiam em ih tawngtai tur ten min koh thut thut te an lo ching ta. Ih an duh duh an ko mai ta. Khangah te khan awi Vesper kha kal loh dan kha ka ngaihtuah ka zak ngawih ngawih thin a tiangah te khan i hrethiam em. Chung chuanin harsatna chu min siam hnem a, ih amaherawh chu khang khanin chona erawh min pe hnem thung a, ih a chang chuan ka bai hat thin. A ni lutuk ang bakah tawng zir mek kha i lo ni dawn a, lo bel sa loh nen tawngtai phei chu a har dawn a, a huphurh awm dawn lutuk ka hrethiam lutuk tikhanin Pathian kohna chiang takin i dawng a, i chak vang em em pawh ni loin chung lam kohna a chian avangin i zu zir ta kha a ni a, i zir zawh lam khan in zawt leh ta ila enge Tin, i zir chhung pawh khan kha i sawi a, i tawng tawng a tir lamah phei chuan i harsatna kha i tawk hnem dawn lutuk a ni. Han beidawn rum rum te pawh kha a awm thin ang tih ka ring a. Hmeirawh chu chung lam kohna avangin i ti chang chang a, Pathian zarah tuang takin i zo thei kha a ni ta. Chutei sawi takah chuan maw i pakhat kan sawi bel duh chu ka beidawng ve lutuk a nih chu. Tawng kha chu tikhan ih mi biang biakna kha chu kan ti thei mai a, vai ho hi hnam dang ho hi an mak ve na chu an ni kha an rawn kal ta, an mahni tawng ai khan English kha thiam an tum ve leh tlat bawk si lai a kha kan buai ve leh a nih chu. Classmate ka nei a hmeichhe pakhat maw ih chumi chuan English ka thiam a tum ve leh tlat bawk sia Hindi khan min be tha duh lo ve leh thung a nih chu. Nangni Hindi thiam kha in tum si kha. Thiam kan duh a English a biak kha kan duh lo ve thung bawk sia ka ti khan a buaithlak ve lutuk kha kha lai kha. Chutiang ang chu ni ta ka beidawng lutuk karah khan vawi khat chu Reverend Vanlalbela hi speaker a rawn speaker turin an sawm a kan school khan maw chumi rawn kal tum chuan ka lo sawi nih chu ani hianin E khai i tawng tum re re suh ngawi mai mai rawh zai dam deuh hian maw ngawi mai mai la chuan i bengah hian thun mawlh mawlh la chuan i thun mawlh mawlh chuanin maw amahin a rawn puak chhuak pawp pawp mai ang a tia kha kha Ih ka rilruah khan hei a li a lang u lang lian tawp i hrethiam em tun thleng pawh hian ih a lo tha mang e ka tia khatia min ti kha maw chhan chu ka tawng thiam loh khan nervous nen rilru hahchawl lo min siam bawk si khang khan hei gastritis te zan mut theih loh khawlum nen khan harsatna tam tak a min thlen ta nih chu maw ka zir hun chhung khan gastritis avang khan problem kha ka nei phah ta zauh zauh bawk a maw. Khatiang ang te kha a nia. Aw mahse anin min fuihna kha ka lawm. A fuihna kha i lo la fuh hle a, a tha hle a ni. A meiin a rawn puak mai. Tichuanin i han zir zo ta, a hmasa berin rawngbawlna lamah khanin i kalna lam kha kan zawt duh che, missionary angin i thawk nge ni a, khawi hmunah nge tih kha min hrilh leh thei em? Nia, ka zawh hlim hian maw ka kal nghal mai bik lo a, han kal mai dan kha kan hre bik lo nih chu. Kei chu blind lutuk a, engkim kha dai pawp pawp ka ni. Engtin nge kawng hmang hi ka hre lo hrim hrim ka zu chhuk a, chuan ka zir chhuak leh a, ih ka zir chhuah khan engtia awm tur nge pawh kha ka hre lo a, chuan mahse ka lawm em avangin Synod Mission Board ah ih office ah khan ka va kal a ni. Chuanin ka va kal a. Ka lawm em avang khan hei Pathian zarah ka rawn zir chhuak ve thei a, ih min hman tangkai duhna leh enge rawngbawlna tur ang thil te a kan tangkai ve neih theihna tur a awm a nih phawt chuanin ih ka inpeih ve reng a nia ka ti a nih chu an dil a an englo tih vel kha ka ngaihtuah ka hre vak lo a, khami vang khan hei an duh duhna min hman ve tur khan min zirtir tawh bawk a, an tan chuan ka awm ve tur alawm ka lawm em mai tih kha ka ngaihdan a nih vang khan. Ih ka va in report zat leh ve anih chu report ve ang khan ka va kal a chuan ih Reverend Zosangliana hi a lo awm a khani khanin ih Delhi ah hian partnership in ih hmeichhia office a thawk tur an duh a hmeichhia kher an duh chu i kal duh mai em a tia mahse ih Hindi kha hei a pangngai a kalna engmah degree kan neih loh vang khan khatiang grammar velah khan chuna china i sawi chiah gender vel te khang kha office work ah chuan a dik thlap kha lo ngai dawn sia tih te kha ka ngaihtuah khan ka zuam lutuk lo deuh a nih chu maw chuan ih Ui ka sawi ta a chuan ani khanin e ih training tur pawh awm asin missionary training ih college a awm a chutah chuanin training hi August thlan hawng ih kan an hawng dawn a tia maw dilna i dil ve duh chuan i dil theih reng asin a tia chuan ka rilruah kha kha ka em deuh ta khuaah ka hawng a chuan rawngbawlna hrang hrangah kan kohhran upa leh Pastor ten min hmang a tikhan maw entir nan finance campaign anga te tikhan khaw hran hran ah te ka kal a a changin BSI ah te pawh tikhan kan kal a thusawi te tikhan ka nei ve zel a ih Pathian hruaina in rawngbawlna ah khan aw tung chho a chuan school ah ka thawk bawk a ih morning ah hian class ten leh twelve kha an lo hawng bawk a Pu Zema pu deuh hian chuan ani khan vai I sipai pakhat hi a lo thawhpui a chuan chu chu thawk turin min rawn sawm bawk a chuan ka thawk bawk a daily in tikhan mi dilah chuan ka thawk kawp bawk a tikhan a remchang changah rawngbawlna apiangah khan i min hruaina apiangah khan ka kal ve bawk a tikhan hun te ka nei ve maw chuan ka dil ve ta a hun a lo thlen chuan chutah chuan Pathian zarah i Ka enge ka in Pathian kohna ti chiang tur khan i interview leh written test kha ka zu pal tlang ve ni chu a chhan chu kan sawi lawk duh chu khami lai khan ka buai lutuk a Pathian hnenah hian ka tawngtai nasa lutuk a ka nu leh pa te khan khata school a ka thawh khan a ngheta chance kha a awm sia tin hotute khan Pathian khawngaihna in Min lo duh thiam ve a, Hindi ka zirtir dan te kha an lo duh lutuk ve a maw? I permanent a thawh theih dan tur pawh kan zawng dawn nia an ti nih chu. Chuan class ten leh twelve pawh kha i awm chuan min ti ve bawk sia. Ka tan ka chuan chance a tha a, tin rawngbawlna i kalpui thei tho sia min ti nih chu maw? Ka nu leh pa te pawh khan an ui ve leh hnuhnawh nih chuan bula han awm takah chuan khatah khanin ka puai lutuk a chuan ka zuk kal anga Pathian hnenah ka tawngtai a, i ka tling anih chuan Ih chhuak turin min ti a, ka tling lo a nih chuanin ka thawk ang, Pathian rawngbawlna tho a nih ah ka ngai ang, ka pawm vek ang tih khan ka nu te kha ka hrilh a, chuan ti khan ka han tling ka hrilh a rawn sawi chiah khan ka nu te kha ka nu kan in nakinah chuan kan in tui thlar chu ngai dawn ngei a ni ka ti, tui thlar kha ka hre hei khami hun lai khan ka sawi thiam lo lutuk tawngkam thiam lo lutuk in a ka sawi a nia mahse ka bengah a ri tawp thei lo tui thlar kha nga tinge ka tih ka tih kha maw ka la inzawt reng a. Tichuanin hetiang vel kha a ni. Mission field lama i enge evangelist ei rawngbawlna kha Central India lamah khanin han inzawt leh ta ila. I hei tunlaiah Christian te tan hian rawngbawlna ah harsatna neuh neuh hi a lo awm a, chanchin tharah te pawn puan te kan hre fo a. In rawngbâwl hun lai khanin enge rawngbawlna zawnah khan harsatna in tuah kha min hrilh leh thei em? Aw, ka zuk thawhna kha Lucknow Mission Field a nia. I. Itawa bial a nia chutah chuan Tameri an tia chutah chuanin min dah maw a tirah khan ka zu kal chhuh ka zu chhuk hlim kha chuan school ah rei lo te ih ah kan thawk a school kha tih tawp a nih vangin evangelist in kan awm ta maw ah harsatna han tih ang em em kha chu khami lai kha chuan a awm tam lo amaherawhchu An sawi reng thin chu RSS hi chu min thli thlai ve reng thin tih hi chu an sawi a, mahse min ti buai a, kan sat satsang te, prachar te khatiang ang chi ang ih kha chu min ti buai em em hran lo a maw? Buaina lutuk kan tawk lo khatiang zawng kha chuan. Tichuanin ih chawimawina te kha i dawng ni ten kan hria a, khang kha min an hrilh leh la. Chawimawina tih hian a hran keimah hi chu chawimawina tih BTH ah khan award ka dung ve. Aw aw khami award dawn kha min an hrilh la. A nih chu nia award kha ka dawng ve hlawl mai a. Pathian hnenah hian ka tawngtai nasa. A awmzia berah chuan ka tum chu Hebrai leh Greek ah Ih midang tawng thiam loh Hindi in a an thiam ve loh ah khan award hmuh kha ka tum a nih chu ka chak lutuk a thil dangah hi chuan ka tih ve theih a la awm rih lo mahse Greek leh Hebrai ah language ah hi chuan ka hmu ve dawn a ni ka ti a ni a nuam ka ti bawk a mahse ka Hindi thiam loh khanin min pawt chhe ta ih exam ah khan. Ih chutah chuanin kan principal hnenah khanin sir hei hi ka confuse tlat mai a ka thiam ve ve bawk sia ka thiam ve ve mahse ih zawhna ah hian eng nge helai tak hian a sawi ka hre lo a hei zawk hi nge hei hi chhan a niang u ka hre thiam lo a eng zawk nge ka tih khan ka chhang vek tawh a ka dik nia ka hriat ah khan chu chu sir hnenah khan confirm na tur kha ka dil tawp a nih chu kan Greek a lak avang khan mahse khatah khan A ni lo zawk kha a lo sawi palh a, a lo confuse ve a ni maithei ka tah khan ka tap nasa chuan khami vang khan ka la ta lo a. Mahse chu mi vang chuan ka rilru na lutuk a lak theihna tur kha thil dang ka nei si lo a. Mahse sermon kha a la awm ta third year kan fourth year final year ah khan intihsiak kha a awm chho a. Khatah khanin A uat hmu zawng tur chuan ka sawi lo, Pathian hnenah ka dil lo. Mahse helaiah ka zir a hei leh chen min hruai tawh a, ih Pathian thil tih theihna min an lo hmuh a, ih kan ti thei a ni, Pathian rinchhan chuan engkim hi a thei a ni, ih a possible a ni tih laia kha an hriat theihna turin Lalpa min chanpui rawh ka ti a. Chuanin Pathian hnenah he ka thusawi tur hian Thlarau lamah miten hlawkna an nei a, an nunah thu sawi theih nan tiin a line tin hi Pathian hnenah ka hlan kim vek a, uah tin kha chuan chutiang ang chuanin Pathian hnena ka hlan chu Pathianin min chhan sak aniang chu i bai hat pawh ka bai hat lo. Mahse ka va sermon dawn khan ka lo chhiar zin tawhna leh Pathian hnena ka lo hlan a, khatia ka sawi ka sawina khan kawng ro a lo su aniang. En lo ang tluk khan kha thu kha ka sawi tluan parh deuh thaw thei. A va ropui ve ta. Mi pawn min lawmpui a, kan teacher te pawn lawm a. Midang pawn lawm takin ka hria kha mi ka thu sawi tum kha chuan lawm lo an awm lo mittui tla pawn tam min hre chiang pawn tam vang khan ka lawm khawp mai kha. Tichuan tunah hian Presbyterian Hindi School ah i thawk ta a, kan hun tawp lam kan hnaih tawh a, chuan chumi hma chuan tuna i thawhna hi tlem zawk han inzawt leh lawk ila, tunah hian zirlai inzat nge inneih tih leh Aw, eng ang course nge in zirtir a kha min hrilh leh thei em? Aw, tunah hianin zirlai hi 14 kan nei a, chuanin kan course rei zawng hi ih thla ruk chhung a nia, kum khatah session hnih ang a ni, chu batch hnih kan zirtir thin a, chuan January to June leh July to December a ni ta maw? Chuan kan zirlai te hi state hrang hrang atanga lo kal an nia, a bikin mission field atang te pawn an lo kal nasa a, chuan para church te pawh hianin min rawn bawh ve a. Tin, a dil theih tur hianin bithliah a awm lo ti ila class eight pass chin tih chu a ni ve maw? Chuan Hindi ziak leh chhiar thiam i kohhran member maw ni dan zohhlim tih te a ni a, chuan. Tunah hian mipa pakua leh hmeichhia panga kan nei. A ni a, inkawmna hun tha tak mai ni te ka vai chungah lawmthu kan sawi e. Ti pawh ka lawm lutuk e. Awle khat zawng ka tun tum zawng nu program kan hman theih chu nia thiltute inzavai chungah lawmthu kan sawi e.